Johanna le khathon pahni na upa chuan mei chethathan le afa te hnena thu tak keimani om reng kum khuwa poa kan hnena om tura wang hian ti tak zetin ka hmangai chewani keichang kan ilove thu tak chu hria piang po in ani pa pathian le pa fapa Isua Krista hnena ta khongai na te zangai na te rem na te chu thu tak le hmangai na in kan hnena a omang pa hnena ta thu pek kan hmuang khan ifa tu te mo thu taka omin ka hmu awangin kalom hle ani mei chetra I hnena thu pek thar ziak ang nilovin atirata kan nei angkha ziak zokin kan in hmangai ton na turin ka ngen chia ma che tin hei hi hmangai ina ni ama thu pek ang ze la kan om hi thu pek atirata in hriat ang chu hei hiani chumia chuan in om tur chu bumtu tam tak Isua Krista chu ti sa in a local ti tran lo tu te kha khowela hian an lo chuak ta sia chu tiang mi chu ani bumtu le Krista do dal tu chu kan tho chu sa te kha in hlo lova aman chu akima in hmu thei zok nan in veng tharau tu po Krista zirtir na thuwa om reng lova kalpel chuan pathian nei love chumi zirtir na thuwa om rengero chuan chumi ngei chuan pa le fapa anei ko pani tu po chumi zirtir na thu chu ron keng lovin in hnena local sela in ina thentir suula tongkam tha po in tha su tongkam tha tha tu chu athil ti suala chuan atel ve sia in hnena thu tam tak soitur kan e wangin lekha le lekha tuin ziak ka du love in lo makim theinan in hnena lokala in matona in biak ka be sei zo kani ilai zon nu thana faten chibayan bu ka che Johanna le khathon pathumna upa chuan du tak gaya ti tak zeta ka hmangai hnena chuan du tak I tharau chuan mal somna a hmu angin eng kima mal somna I hmu le I dam theinan ka tong trai thina ni unaw te lokalin I tak zia thu taka I om thin zia chu miron hriat tir lai khan kalom em sia ka fa te thu taka an om ti ka hriat aliama lomna na sa zok reng ka nei love du tak unaw te chu mi khual nima sela an chungai ti apia nga rin om takini ti thina chung mi te chuan ko san ma I hmangai na an hriat tir to an ni chu an zinna chuan pathian mi ni om re nga I pui bom chuan a tha ang minga wang hian gentle te hnena ta eng ma lalovin an lo thok chuak sia chuti chuan thu tak tho pui tu te kan ni theinan chu tiang mi chu keinin kan lom turani ko san hnena khan thu tlem chu ka ziak to nima sela dio trefa an zinga chung nun du thin khan milom silo chu wangin ka local chuan athil ti te ka hriat chhuah tir leang kan chunga thu sual soin akam tam zia hi chu po chu tok atilova ama nge in unaw te halom lova alom du te po akhapa ko san zinga ta anot chuak thin du tak sual chu zir su la tha chu zir zo kang che thil thati tu chu pathian lakami ani thil sual ti tu chuan pathian hmungai lo Demetria chuan mi zong faka hloa thu taka fak nge a hlo boka ani keini po in kan fakani kan fakna hi adikani ti ishia e inhena thu tam tak ziak tur kaneya nima sela lekha tuile lekha ziak na in inhena ziak ka du lova reilote china mu che ka bei seizo ka ti chuan in matonin kanin biang thamuan nei chunga omro se kan thian ten chibayan bu ka che an minglam thawin thian te chu chibai mi buk sakang che